model ka ni lo tlat asin ku ta in muang o kanin mu sup don nya lo in enkol chapot ru nang mani kha comment zat nge ni kum som ni pa ni ra malata dik tak zon tu da han lam zir tur ka nya ka dam lo wangin lam ka zir thei lawa kein thla sung a chan chu tun lai ka o tla sa mo lam pha a zai don hi chuanin tlema lo ti lok sa video hi nga ya chungin exertion pa ka langai box si lawa ka za lam thu ta ka zai thu thianin ka o ko control thei lo thina chang chuan zo mai cha ka du ber che ka lo me itala takhan ka chuk skill chak du su nang ma chal kha chuk kiu so